Keifang konga ka thilton ziak tu chungaren thei ke hi aizola taxi khalin ka oma kan khuwa chu aizola tanga hlalo te kilometer somsari parukvel ani akumzat ka chiang ta chia lova kumsang ni pathum emo sang ni pali emo vel khanita in ka hria kapanen inrin ni tlaya aizola tangin taxi in kan ho chawa kan tlan tluang viau mai keifang khenma km som pani bor vela truck so thing phur alo accident hlau maya kan thlen chuan motor pani pathum vel chu an loading ve to a khuala chu athim chho ani der mai to si chet lak a har du ngei mai ti chuan a thei ang chuan kan han buai pui ve a chuang zat hi ka hre chia lova manipur mei te tlangwal hi kan la muzo tat lo mizorama avoi khat lo kalna ani nge ti chuan so thing bek lum top na ber thlengin kan zonga kan muzo der lo mai so thing bek lum top na thanglama chuan ka juk en non le ange ti in ka chuk le a midang ero kong puilama an lo chofel thuak to khuwa athim em awangin chet ngaina awang hle mai engla kan nei chaw raw si a ti chuan so thing bek lum top na ber thanglama chuan ka juk wak tha a mauro tlula atam si a akara chuan ka wak tha zela ka mu mai lo awangin ka beidong tarum rum mai a che box si nen kirle zai karel ta ani ka wak chhole ngata chutia ka wa chholai tak chuan ko hong hi alo hit thler maya kan khoi chuan thisen hi alo ni chunglam ka hoi chawa laita kan chun nak chuan kha mei te tlangwal kha alo ni reng mai mau in kham ko kal sunga chuan alo tang ni in aban alo oi thla nuanga ameng reng boka thisen in alo bual nuai mai bok sia kawan phuchiang kher em ka tre thot nge in mel nai tak kan ni ti chuan konglama omte chuan chanchin min lo zot wata an lo thuk ve a kan la chuak felta ani kan kholam kan pan le tawang wanga tluang takin kan thlengta atuk sunday tlai chuan ka thian nu nen taxi aleng turin kanin puat cha a kan phur hle mai ti chuan atuk tlaya chuan ka thian nu ka wasoma an in bula ka ding wang to alo chuak chia tia hian phone call ka donga aizol lamanaw ne nge ngai phur thlak tur hi alo oma min tlom ngai sak theyangem an ron ti mau mai sia kan len man teu to nen o ka ti vong mai ani ka thian nu po chu thil om zia ka hrila motora po ron lut man lo chuan ka kir tir le ta ani raipur dam lo chu phur thla in aizol lam chu ka pan thlata ani heti hun lai hi seling lei tlan hiamin basanol hun lai vel bor kha ani a motor dang la kaltlang du le kaltur an ommeu silo ka chuan pui te chuan pa fa in o lum na la ya vai trak chia handimen riagina thil tonte an soi chonga atakan ile ni lo ero ka hrilem lo aizol chu tluang takin kan thlengta a kan kholam pan le ngal tur chuan kain herrem te a chol lem lo chuan ka ho chhole tawang wangani seling po tluang takin ka thleng chawa reilo te ka chol zuaya zandariat le chan ve vel ani to nge are thadu wang khop mai sunday ani bok nen motor mu tur po khat phar mai seling ko na tang chuan motor ka tenung le a ka motor hi ala thar angreng viawa khalpo ala nuamin ala smooth thazai khop mai katlan le tur chu motor light eng chin vela ka ti don nge ama lok ni a manipur mei te tlangwal ka boi pui kha minlo mel reng tu mel kha kamit thla a aron lang tatlat mai athla alo inlar chu ka tilem lova ama ero chu ka mufi aviau thung si ka hlau ti der mai tlan lui kan tum ngiala a mel la chu alo lang chiang tul si katlan lei thei lawa cha chu ani bere kamit kan nuai thina are lei thei der lo mai seling tuikhur keifang rota an tuikhur lian ve deuh kha katlan thleng ti a chuan kangam ngang lova kalet le ta ti chuan seling ko na riak turin kain pu cha ta ani seling ko na chuan ka ding wang maya mel hriat ka nei bok si lo avakho har thak te lul em mut kan tum ren ron na a doi thak ka ti in ka tlom ngai ve bok si azia lo de ve a ti in ka tlan le ta ani kar lova seling le tlan hiam zon po ka thleng ve le ta a kata ngang ti po ka hlau khop mai achan chu akong hi achia in adiak em mai si a
malama chuan lungka vom zela ti chuan eng tin tin emoni katlan chuak thei ta hra mani silencer ero asoi ta deu ti chuan katlan zela thanglam hlave angring dewa hian motor lian light hi alo eng chho vu mai ari po athum vung thei kungsira hian kan lo sai tange ti pa in zial te ka tana minute nga vel ka nga kang alo thleng thei ta reng lo mai enge moni om ziani le ngak chuak male kila ani mai lom ti pa in katlan vele tanghal ani koi ni vel ka thlen chuan pa fa in olhum na lai kha ka lo thleng reng mai hi alo ni a aleya ka taxi ke ma in arab chia ti a chuan ka taxi chu athitamak mai le kallama ka mi phur ten an soi kha ka hre chuak ruma ka tong ve don ang hle mai ti in karil ruwa alo lang ngala tlangwala pumpa ti lo chuan ka zam ru khop mai alei lai tak chu kalir thleng thei shrama alaya tak ka ding ta wung mai ka wa zam hal te lul em start kan tum thin ari ei a om lo reng chutia nun thei tak lawa chuan glass zong ka up veka sai ta chemte ka da ka phor ngala seat ka koi tlua anung lama ka thuta ani ko hoi kwal renga ka tirila min man ani ber mai chemte hum chuan ka thuran maya dumdela chuan ka motoran zon mayang a ti hlo om khopin an tam si a ka than la atlabat bat rengbok pon chua chu khoi lam athim hian athim mupa engla ka nei chi angreng khop mai trak lian ka nga la ron thlen tik reng om thei si lo ka van ngak lel tak em pon chua chu khoi lam athim hian athim mup mai ani ti chuan le hlo ang nge yin thom mak deuh ka hreta ka malama tang hian ri bul hi ka sia a motor thom ani don chu ka ti a ma se ani ho lo mai ka hlau lu tuk chu ka zuna chuak seka botola ka zung top nge tong ri ka hriat chuan min hnai tula ma se mu thei ani si lo ka bing mupa ka thlan tuila afar zoi rengbok ma se ka taxi chu an kalpel ta mak ka ti ve khop mai engma chu ka tong zui lem lo zan khuwa in ka inveng tlai war ta zakani jing khuwar tira chuan taxi chu kan starta alo nung le ngal mai boxi ka taxi hi akhat to ka start ka tum reng kha ani a khothim lai kha chuan eng ma ri ei kha om lo reng ma se jinga chuan heti hi ani le mai si a thilmak ve tak zong ani ka soi tu ang khan ka taxi hi ala thar tha em a khal nuam tak po alan nge ti chuan ka tlan chu arwalin trak lian ka nga po kha alo thleng chho hlol mai pa fa in olhum na zon hi an tlan tlang ngam lo nge ni anga an mut chuak an ding top ni ang ti chu ka in zo na ani a ama ero chu zandar somrik ma a mut chu ngal ngot kha ka ring si lo tlan pel pa chuan ne chi na khan ron thlen to tur chewlom kan ti hrama an man thiam lo kherang chu o kan kholam chu ka pan ta wanga luang takin ka thleng ta ani